July ni 23, Hmeichhia te mihring sawtpui tura thil pek dawn tir. Hmeichhia chuan ka thil tih apiang hrilh zel ti a a hriattir thu avang khan chumi khua awm Samari mi tam takin Isua an ring ta a. Chutichuan Samari mite chu Isua hnenah an lo kal a, an hnena awmah An ngen chiam a, tichuan chutah chuan ni hnih a cham a, midang tam takin ama thu avangin an ring ve ta a. Anni chuan hmeichhe hnenah chuan tunah zet chuan i thusawi avang ring kan ni ta lo, keimahni ngeina thu kan hria a, he mi hi khawvel chhandamtu a ni ngei tih kan hre ta an ti a, Johana Bungli chang 34 atanga chang 42. Hmeichhia te hian Krista sikula zirlai pawimawh zawng zawng hlu tak chu An zir hmasak phawt chuan Pathian tan thil tha an ti thei dawn a ni. Isua tlinna zawng zawng te kha mite hnena an hlui theih phawt chuan mihringte tan hlawkna an thlen sak ang. Kohhran member tin hian mahnia mawhphurhna an neih theuh hi an hriat thiam a, inngaitlawm tak chunga a hma a tih tur lo awm te tih zel phawt chuan hna chu hlawhtling takin a kal zel ang. Mi intheihna tam tak a neih dan ang zia zelin Pathianin mitin hnena tih tur hna a pe thin. Tun huna hotupa tana thawh hi thil awlsam a ni lo. Mahse thawktute chu Pathiana innghat zui zel an ni a, Pathianin kawhhmuhna a pek chu chik taka ngaihtuah a nih phawt chuan thil khirh khan tam tak chu a pumpelh theih dawn a ni. Ani chuan khawngaihna min pek ang zia zelin thil thlawm pek hrang hrang kan nei theuh va, thu hrilh tur a nih chuan kan rin tawk ang zelin i hrilh ang u, rawngbâwl tur a nih chuan rawng i bâwl tlat ang u. Zirtirtu pawhin zirtir tlat rawh se, zilhtu pawhin zilh tlat rawh se, thil petu chuan ui lovin pe rawh se, roreltuin taima takin rel rawh se, mi khawngaihtuin lawm takin khawngaih rawh se, a ti a ni. He thu hi chik leh uluk deuh taka zir a ngai a, he kawhhmuhna hi ngaihven that a nih loh avangin miten tihsual tam tak an neih phah a, hotupa tana thawh tur hna tlawm eng emaw chu mi tam tak hnena pek a ni thin. Mahse lungawi tawk lo thuaiin zirtirtute leh hruaitute ni zawk tura an inngai tlat mai. An rawngbawlna tlawm te, mawhphurhna lian zawk te ang thova pawimawh ni si chu kalsan an duh a, mite tlawh chhuak tura ruatte pawhin chu hna chu tu pawhin an tih ve theih leh Tu pawhin lainat leh fuihna thute chu an sawi ve theih theuh. Mite chu inngaitlawm leh thawm bengchheng lova Bible thu hriatthiamna dik neih tir theihna awlsam tak angin an ngai mai thin. Mahse heta tan hian khawngaihna, chhelna leh fing taka hmang hriatna nasa tak a ngai zawk si a.